huap zau chanela kan lo lo ma che ole kan nu chiar kha ngai kha chakin oma wangin zan ina tang hian ngai khak thein kan ron da le dona Pasalțha thon thu ni lo thon thu ang kan ron da anga min lo ngai khak sak zel don nia chuta Pasalțha thang vela chuan khai to u zolbuk lama thana te ho chu kan han mudon em niang ti in zolbuk lama chuang kai tur chuan anin zui chuak ta ani Pasalțha Chalhranga le Tumpang Chal BUNG-27 pasari na Ziaktu Ruata Bawitlung BUNG-27 pasari na Chhiartu o zolbu ka chuan tlangwal then khat le pathen khat te chu an lo ti lar hlom to a an ti ber po chu engdang ani hau lo an ramwal chunga Tumpang Chal bok chu ani an lo sebro tui ve tho ni he Tumpang dian le danglam zet hi zong a hria apiang mai chuan ka chu soi lo mu ve ringot po chu an chak em a chuta akap tu ni ngat phei chu achak hian an chak lia chu ani bermai bo liama an Pasalțha ber te lo lut chu valupa kap thianga te chuan an lam hoi pa chuan an ti po chu an re ngal de udata Pasalțha thang vela le Chalhranga te po chuan thut mun te chu an han rem ve te a chuta valupa kap thianga chuan ron thut nai deuh sur pa chuan kan Pasalțha te chu kan ramwal chunga Tumpang hian in beng aver ve viau bokang mo ti in an soitana chuta Pasalțha thang vela chuan chu fawang olen lai taka pel ve ngei an chak thu te chu soin Tumpang Chal pela ram chua thu chu an lakai chotan ta valupa kap thianga phur zong tak alo ni bok nen an ti po akal ngal zat mai midang te po chuan an Pasalțha te ti chu ron kil hnai ve ngalin an han soi zui mama chuti lain tlangwal then khat te po an ron lut ve le trak boka Pasalțha te ti la an hriat du zong tak alo ni kher bok nen engma soi ve lo te po chuan chu Tumpang Chal ki ro pui le lian danglam bi em mai an valupa kap thiangan akikwal nal le ro pui zet te po zut to ang maya an soi chho vela wang chuan an ngai tu na te po engdang chuan alua thei bik ta hau lo ngai nom an ti in an han mit thla chin vela chuta Tumpang Chal chu an ke dinglam ngeya han ra a Tumpang hlado ngei mai han cham wang tura an han in chan chin vel zet zong a soi tu valupa kap thiang la in a hmui a sik soi thiam em mai bok nen an suang tu na awang chuan Tumpang hlado te chu an cham chuak lo chau chu ani ber mai Tumpang Chal i tak le ngai nom ti taka an suang tu na a chenga hapui dai duai khopa an ngai thak thrap lai chuan an Pasalțha than minga po chu zolbu ka chuan aron lut ve ta hlola ani po abang bi khau lo aba ka hriat chak chu anei ri ong kher lowe engdang soi lo chuan a thian pa thang vela bula chuan thut mun chu arem ve ngal zata Tumpang Chal chu bual phung khua a Pasalțha ni lem lo kher pui nen mai po a safa ve mai ngai chen chuan an vei tlang hlom hle ani ber mai mi pa panga om khom to na phot chuan ti dang han vor viau thin ma se a to pa chuan Tumpang Chala abok chuan an ti chu alut le nge thina chu tiang kawa an vei le an idron em Tumpang Chal lian le ki ro pui tak mai chu khodang Pasalțha te chuan an pel ve reng thin bok nen han phe thuk khalin bual phung ni lo khoi khua a emo Tumpang lu chu loi tangat se zong bual phung Pasalțha te ram chu achak na te po a bo duak thei ta veang an ti chu an Pasalțha than minga po chuan uluk zet chuan alo ngai thave zela
chuta valupa kap thiangan fawang online chu a ram chua hi acha kom ta hle mai Pasalțha tam tak nun na hial lak saka an beidon san fo thin ma ni se kan thiama kan thei bi ke ti na lam ni hau lovin kan Pasalțha te hian pul kon ram rai lam hi han shoot ve se zong malin azong ngei bokanga lo cham ngota an lo kir hi ka ring hau lo mai ka ti an Pasalțha te fak thiam tak chuan an ti a ama chau chuni lovin athu soi lo ngai thatu terin dan po chu ani ve tho mai anila taka an Pasalțha te hi song chapo pui si lo chuan an chuangin then khatta na angai na an hriat lo te po eng tinemotak chuan an ti thei mai zel te chu an ringa achan po an tumru na te an huai sen na te chu mi soi benga hria zel din pui mai nilawa an mit ngeya muwa an beng ngeya an ralbo la chamri hretu te nimiau hekle leng len hun alo ni chhota ka chuan valupa chuan an Pasalțha te chu eng thu emo soipui adu de bok nen tlangwal rualte melkual dan dan pa chuan e khai leng itirun sang kainan atlai mai done tin athu maya tumpang chalsa chuan puar alahari viau mai hoi hom takle nuivar varpa chuan an ti in an ti chu an khar taria valupa kap thianga thu sei chu an hre thiam tlang kher mai tlangwal rual hemini lama an lom nu te ne na lo zo te po chuan an lom nu te mitsir mu in be sei ruang reng tak chuan be sei dang an nei bel le ta len na tur hual thadeu te chu an chuak ngal tha phak boka chuti lain tlangwal rual te len hlan chang pa upalam deu te le pathen khat te po chuan an hnang de tu nen zolbu ka chuan anon lut ve trak hlom boka tlangwal rual te po an lom nu te run kai tur chuan an chuak rem deu duak to nge a ma se a thenero nulalam ngai sak vak lova zolbu ka tom chu tle ma zong an om ve tho mai pa upalam deu te chuan zolbuk mei enga chuan nang te chu an han hlai dala chumi pa chuan an wang lai hun te le an ram chua hlo tlim lai te an hun ton to a an hlim ni te nen chuan soi kai chho zelin a chang le an han nui le ham thin boka chuti lain an zinga pa mai uang deu ten an ti vor kang deu na na arong kai deu lek an han zep tel le zau thin te nen an han nui le ham thin boka an ni po an ti chu akwal nu in an ramwal chunga tumpang poka chuan an lut vele ta tho mai mei pui sir le lama an Pasalțha te le an val upa kap thianga te ti po chuan engdang an soibik vak lawa chu tumpang chal zun nga em mai bak chu an soibik hau lawani ma se an ni pali in tumpang chal pel hun turte an pel dan tu chena an soi supply chuan an sira nang dek mek tu kumlampo achir liam venual to ti hriat tak zama pa a hun laia Pasalțha ve tak tuaka alua samvarin apol var deuh chak to thu sei chuan an ti chu angoi tir ta thap mai putuaka chuan ti hian a thil hriat chu a soita a pual koram chung so keini kholampon kan tlo po zen lo viau boka tun thleng hian chanchin soi neu tur po alanga phian reng mai athu soi ngai thatu te chu melkual dan danin a hnang hlai chol meu chuan an ti a chuta avai bel chu an pakle tala pual koram so lungti re pruple song lungkara puk thazet zetla so alua tu te an hlalo to pang ti tur khopa numler lur mai ta so atama ram om dan la so a in ang viau bok nen la dai lut ve ngai lo tan chuan bo mai po a ol viau ta ve ang an tile te a Pasalțha thang ve la chau ni lawin a thian pa
than minga le Chalhranga te thian dun po chuan an lo ngai thla uluk kher mai chuta apuan ventlang bil that nau pa chuan voi khat chu ka thian pa nen kan ram wal chin pual ka ruam so daidar tumin zan som riak fai sa nen chuan kan luta khang hun lai khan sa an latam hle bok nen sai rual te po hi an ron tlalut ve fo reng ani pual ko ruam kan thlen ma tang chuan satin nu chu kan mukim po ani deuh ber mai ma se kan tumber kan la thlen lo wang chuan eng ma chu kan kap du bik lem lowa chuta kal zelin pual ko ruam kan han lut ta chu san hu thar tak tak tele alian deuh tele ate deuh nu alo chiar dep dup mai renga riana tur tui thatna le buk sual na rem chang tur te chu kan han zong kual thuaya buk thapui puite alo tambok nen keini thian dun lek ta na riana tur lek lek chu alo tam nangiang mai ti chuan luite tui thatna deuh bula khampang hlam li vel chawa sang tura chuan puk lian tak alo om ti chu kan han muta hlau mai kan van ne siamin chu puka lon chho na tur chu khuwa wang ra biang mai chuan alo om sa thlap bok nen kan han lon ngal thuaya le tanga kan en a in chu puk chung la chu alo zawin mi somli rual pon buka mangdonila kan thol viau mai ome ti tur vel alo ni nge a avai bel nung to lo chu an paktal tala chuta an mei puya an tua thing seling vam tha hem hom ke jung pui tia ton chu avai bela chuan an chuang le te a biang phai dam khopa fopin arbom tia donin an pak khuk le lui nuwa chuan an soi chun zom le a chu puk lian thatak le ruwa pui van on po sur se a hul ngei don ti chiang sa a chuan kan in khatta a van nei po kan in tiril ru hle nge ni khua alo tlai lam deuh to bok nen zanria tur te rel ngalin kan mamo tur ang te chu puka chuan thiar lutin kan che zui ngala buk me tur lama eng ma kan ka lo wang chuan chumi tlai chu tumpu khai leng le suizik vel tenen chuan kan tling thlari ve ta ni chu puk chung zaw le hul phuk maya chuan kan du ang tok chuan mei po kan nun thei nge a tin apuk anuam hle bok rualin khampang hlam li vela sang tura om ani kher bok nen sapui laka po ahim thokhat viau rengani chu puk zaw taka chuan keini thian tun la kan thol na samai nen anuam tur le lailum tur dewa kan rina chuan mu in ti tur om heklo leng len hun vela chuan mut zai kan rel ta ma se engwang nge ni te cheng ni kha zan kha kan mu hil thei der lo maya kan thian dun chuan atuk lama kan fan tur lam te chu mut pa in kan soi pa vel tamai maya pual ko ruam ngopui cha takin akhu luk mai le thing upatak takte din khep khup na mun ngopui hnuaya chuan zan lama ran nung sham chi te chingpirinu sham dur te le kat chat sham lau te bak chu are vong hle mai ti chuan zoite te a kan ti dun sep lai chuan tumpang kiu ti donila arola ero alien hle thungsi kan omna puk thanglam la ve ang reng taka chuan kan seta a chu thom chu keini thian dun po chuan kan hra chiang bok nen rang taka tho chuak ngalin puk kowa chuan khoilam nge ti ngai tha in kan beng po chu kan chi uluk dun kher mai chuta tumpang kiu nge ani ti chu kan chiang ta viau na a ma se a rol len dana ero tumpang na ran aya lian takpo ani kan ring hal maya akiu na la kan puk riana atanga thanglam ruam rai nuam lai chu ani ti po kan chiang thei ta chu tumpang chu rei tak akiu du hau lo ran nung sham te bak hriat tur a om le tak lawa chuan
kan muzui ve le ta kan ram chuak chu kan ti fu don riau chuan kan in hrenghal nge ni ti chuan kan be seina po chu asangin tumpang mol mai chuan kan ril ru chu ala in kan mitha a po acham hal mai tarenga atuk lama akiu na ruam lam fan tum chuan kan ril ru te chuan kan han in fui sau boka tumpang me uzong alo dang de uzong ani saki huk hriat nen chuan alo in thlau de uviau mai akiuri kan hriat atang ringot po chuan phurna men lo chuan kan phur ngal chu ani ber mai kan be sei po asang ta veu ngei mai kan hel hol wang nge ni muthil ta chu har sa kan ti tula ma se atopa chuan kan tal chau chu kan mu hil ve ta ani an ti a thu sei lo ngai thatu valupa kap thianga le Pasalțha thang vela ta thian dun te Chalhranga ta thian dun mai ba ka midang te po chuan ngai nom an ti in an ngai thla uluk kher mai an ngai thla tui du tuk chu an thei puya po chuan domila an shelo to pang ti tur vel chuani tlangwal la tuai lam deuh tile midang leng chuak ve lem lo te po chuan ngai nom an ti tlang kher mai chuta tua ka chuan avai bel lo thile to chu mailing vam thahem hom chu an beng le te a tlangwal tuai tir deuh te po chuan a thu sei le tur chu an ngai thla chak to nge mai avai bela mi an chuan chung lek po chu rei an ti hle to ani chuta avai lo ru khel khol chu an nar khu chu le hlua nu chuan a o chu thian khurin an soi chun zom le a chu mi zan chu eng buai na ma tok lem lo chuan tui takin kan muta a atuk ma taka chuan thoin tuk thuan te po chu kan rel ngala tuk thuan kan bar fel nu chuan ni po alo tlang sang ve viau to bok nen cho chun tur chu lian thanel nola bokin tumpang kiu kan hriat na lama chuan kan in zui chuak ta a chulai pul koram rai phar tup nuaya chuan satnu te athar hlom bok nen sakhi le sangal te chu kan han phok tan le zau thin boka ma se kan tumberero tumpang ani to tlat kan silai te chuan atin po kan tin chin pe meu lo chuani thui ang reng tak kan kal nu chuan ama zana tumpang kiu kan hriat na tur om vela chuan tumpang nu thar tak chu kan bi fu ta hlau mai le tumpang kiu kan hriat la kha a rol alian em mai bok nen tuna an nu kan mu la sai padop nu tiat lai ani bok nen chuan kan tumpang be tur chu ate chedon lo ti po chu kan chiang ta hle mai ti chuan tumpang kiu thom kan hriat nge kha chu ani kan ring hal mai boka phur tak chuan an nu chu kan chui ta ani ma se chonu herfe thlenga an nu kan chui nu po chuan ama reng chu kan tong thei hau lo an nu thar tak le lian tak te ero lo rual chu ani hau lo thung zanria bol hun vel thleng kan han chui le nu chuan thing zon khuwa te ne na kan in ram ri na lampo kan hnai zela chuta ruam rai zol dup mai thing upatak tak te an din khep khup na chun pachanga po ngopui then khat chu thim hlim chho ang mai ani na mun chu kan thlenga tumpang nu lian em main kan malam apan pheina chu fing khat vel tur kan han chui phei le chu si lian le thatak mai chu alo in khuabli luang maya sachitin mai po chuan an tlan ani don hi ti tur chuan ate peratanga alian ber thleng chuan alo kim hle maya chu tumpang po chuan si chu adot fo thin ti hriat tak chuan an nu thar le hlui te po chu alo bak chek chuk mai boka tumpang nu lian le thar tak te kan han mu ta ka chuan kan phur dunin kan ril ru a po eng dang chu aleng mol to lo ma se han chang do ni la zan ri bar lo chuan ri kan chang thei don lo bok nen
thang te te chu kan han do thuai à atu khuan ma sahun vela tanga chang tur chuan kan kirsan le ta ani kan buk lam kan pan po chu kan hlim dun to kher mai kan van nei siamin kan buk kan thlen ma chuan sakituai mam thazet mai chu ka kap ta hlawa tumpang ma hruai ani don hi ti in lim tak chuan kan buk chu kan pan pui ta ni sakhi sa nen zan ria te chu kan han kil zet zong kan hun tonin azirviau to bok nen choi po atui du phian mai renga ma se khamizana tang khan ti in angoi wanga a mel po chu danglam halin angui deuh lap mai avai bel pakle hlatin athut mun an siam rem le te a chuta ti hian a soi chun zom le ta zanria kan bar fel nu chuan meipui ai pa in kan chet lak dan tur te chu kan sep ratui le na sato mai pani chau ma ni ila kan buk chu are lo kher mai atu khuan ma sa hun vela si chan tum kan nia wang chuan tuk thuan tur te kan rel fel ngal feka mutpo kan mu har ta lo reng ani chumi zane ro chu tui tak chuan kan muta a ma se zanlaya chuan eng thom emo awang chuan kan har rual ta thot mai eng tiklai ma a kan hlata kan da ngai reng lo kan silai chu ngal thuain kan mei pui che lo rem duak to chu kan han nun le ngal boka enge mo thoma wanga hare ti lo chuan kan har nu chuan eng thom ma hriat tur a om hau lo thung are hian are tlok chu ani ber mai meipui kan han nun le hlua nu chuan pu ko lama chuan thom ngai tha chuan kan han tol chuak dewa ma se eng thom ma hriat tur a om chuang lo kan thom hriat la kha patling na tur aw thom ang mai ani bok nen makpo kan tiril rudun viau reng ani chutia thom kan hriat tak lawa chuan mut le mai lo chu ti turom hek lo mut kan han tum le che chu kan puk ria na chunga ngei mai chuan patling na tur chu aron ai ta ruwa mai le khoi lai nge ti ero kan hre thei hau si lo mun tin mai chu kan han en kual po chuan ama mu tu reng kan nei ta lo thom po rei lawa chuan are le ngal mai boka ma se chu thom chuan min fan ne man kher mai kan hlau mi lo chu ka ti hau lo ma se kan pasal tha huaisen than ruma pa mi huaisen le ro rum pasal tha rang thanga te hnung zuya ram chuak ve fo le engemo lo tong ve fo thin kan ni na awang chuan kan khurbi khau lo chuta rei ariel lo kan buk pon lam ngopui kara chuan patling rolian tak mai hian zafe mai hian min nui le to war mai chu zet zongin kan tu khum lama ati hit ta chuai mai ma se bual phung pasal tha te hnung zuya ram chuak ve fo to kan ni awang chuan kan ngai tu na dik lo lama tang chuan kan han in thing har thuaya hlawin omzia anei hek lo le kan huaisen na zong som khomin kan han in fui phura pu ko tanga chuan kan han dak chuaka chu patling nui war mai chu ala re hek lo kan hlau na ata chu thin arim zok ma to a ka thian pa chu a thin arim nganga niang chu nui war lam hoi chuan asilai chu an met puak dura thom po chu reng chal ram lai hem thak ang mai chuan are mi a are hian are le tatlok maya silai an so le a ma se khi chu na men lawa ron thongal vukin puk chung chu aron lu fu kher mai khatiang ang taka thliping na le makha kala hrengai lo puk banga chuan min chem betaran maya ma se engtin tenemo kasilai chuan puk ko lam chum dum cha muplam chu kan pong ka ve tura thli tho po chu
are vele ngal mai boka thom an re tak duk nu chuan enge mothil dum lian pui mai chuan min ron deng ta chor maya keya tha chuan a hne mol lo ani theilo chuan kanin bengkang le sham shama hlauna ero in ka thin lunga mun achang to haulo ka thin chu arim em to ani ka chem chu ka phor thuaya ka thian pa la thlina lutukin min chema wang khan puk banglunga chuan alo in so lu haya ni khuwa po shelo chuan alo tlureng chu ni in chuta chung ho chu ran in lana min ma chon tur chuan kan au tur tuara ka hne don haulo ti chu ka hre chianga ma se ron in lanin min ron ma chon se ka ti hlia thung si ka thei ang to ka lo be le ta tranral rai mai chu ka tumber poni ma se makang reng tak chuan voile khata chuan kan puk chung boruak up chur mai chu are ngal tuaka thom danglam hriat tu reng po a om le ta lo thil om dan atang chuan chung ho chuan min kian san ti po ka hre thiam nga la ti chuan ka thian pa ni kho hrelowa puk chhuat ta tlu zoi reng chu ka panta a alu atang chuan thisen alo chuak na saphian mai le ngal nen a thi ngei tura ka ngai mia to a ka thian pa ruang chu engtin nge ka ti ta kang ti nen lam chuan ngai to in ka ril ru chu a buai kher maya kha zan ka mang an zia mai kha chu o ti in an ngoi le wanga ngoi thapa lo ngai thatu te Pasalțha thang vela te ho le an val upa kap thianga ho chuan ngai nom an ti kher mai chuta an nui le deuh vara a ote thian le kharin an soi chun zom le a chutia mang ang ru ema ka om lai chuan ka thian pa chu amar de na chang reng ka lo hre hau lo ti sia in kan dek ngal thuaya amar phu at kan hriat ta ka chuan kalom ta kher mai mau theya tui chula in atukhum le achal vel te chu kan ti hu sakngal thuaya ani po chu poi tham lutukin alo in so bik lo lawaniang chu soi pa a ka ko tak mol nu chuan rei vak lawa arun har vele ta hlawa chuta thil om dan te min han zot ang he ho a thin rim chu hachang a thial rap ngal mai huai sena zong katluk lo chiang ani chuti lain kan ria na puk chunga chuan zanlal nu par ang maya rim tui chem chu kan hria a rim tui dan chu soithiam mai chi po ani lo mi pa fa ta na ngai la thei ang ber tura rim tui sim ani mai kei phei chuan chong tin le rim tui na an soi fo thin nen a in ang don riau in ka hrial zuknia an ti le a uluk zeta lo ngai tharan tu Chalhranga beng chu aver zok mai putua ka thusoi rim tui ati em mai chu a rim hriat thin party ni rim nen chuan a in ang don hle in a hria a mit thla a po party ni chu aron langngal zok mai chuta aril ru chuan ngai tua neuin rem chang anei masak pera zo ngei chu atumta a tumpang pel tura an Pasalțha te nen ram chua po aphur ta hle mai putua ka chuan avai bela chuan anikang vai hlo ngei mai chu an bengle nuapa athu soile tu ngai thachak tlangwal then khat te chuan avai bel chu sak loka vai hlo han beng sak mai chu an du rum to mai chuta a mailing chuan lingwar de pap khop chuan an fop le koka athungai bok chu a soi chun zom le ta chu thil rim tui em mai la chu atak mu tur a om si lo kan thian dun chuan makpo kan ti hle nge a ma se kan ta na lo om tur zong ani lo ti kan ring hal maya tun thleng po a ka ngai tu hian makkala tireng thin ka thian pa lu a thisen chuak chu kan han ti top nu chuan hliam dang engma anei bel lem lo bok nen kan ril ru po a thoveng angreng ta hle a eng buai nama a thlen le po kan ring to lo
atuk lama kan pel tur tumpang nu lian zat bok chu kan ngai tu le tanta han meng tlang do ni la khuan masa ala hlaviau bok nen kan mu ve le ta zoka kan lo chaw dun viau bok aniang chu reilawa kan mu hil tamai renga buaina dang po tok to lem lo chuan chu zan chu kan mu hil thei ta ni atuka chuan khuan masa khuan hunapel hret nu vela tuk thuan chu barmol molin zanria bar angai pal thula lian nel nolin kan bok kep ngal boka kan si chan tur lam chu kan pan ta thuaya ni si kan thlen chuan ngopui hnuaya ni bok nen khua po ala thim cha mep mep khopa ma se tharal lam eng ruya wang chuan kan buai em shan lo si kama kan thang te do a ve chuan kan han lon kai ngal thuaya kan chan chu mai po chu kan bei sei hle ani thing chang wa rual vel chuan si lampan chuan thom chu kan hretange ya ma se afim khurin thom po adim kher mai reitok tak chu an rele fanga akal bota ani ngei kan ring man rum hiala chuta thom chuan si lam chu aron pan le ta pen zatampo ani to lawang ti tur vela chuan thom chu atop le ta a are hian are tlok chu ani bermai chuta le mi se chuan na men lawin min ron se ta Pasalțha ten an soi fo thin chu ka hre chuak zok nge a salian tham le tumpang ang chia chuan a si tlan tur chang an om le om lo fianan a hmashruaya atang thin ti a an soi te chu ka ngai tu azela thom nei tur khopa in hia ngam ani lawa wang chuan ka taksa lang lai te chu a sathian a sa hut ani bermai ka phur viau rual chuan tor harpo ka tingang mai tun thleng hian nuklat si lawa chuan ka thil tor hrom pol tak chu ala ni ngei mai ni chua chu la hlaviau ma se khua chu a en ve rui to wang chuan ngon huai thingzar ten an buk lo na lai te chu a mu thei ri ruai to a ma se chu ti lain kan thom hriat la the me ang mai chuan a re hian a re tlok mai si nen kan beidon san lo chau chu ani to bere chuta thom chu ron om le in si lam chu aron panta a mi se po an si om deuh to bok nen kan silai nen chuan in ring takin thom lam chu kan pi rana ma se an chek le tlaka chuta soi chun zom le in pen zave lek turin si alaron thleng lawang ti tur vela a om lai chuan kliplian pui tam fe chu anon thlok le tatlat mai thom om na lam kan hoi phei chu a thing tuai ti chet te po ka mu thei to hiala ma se khang klip rual zet zong ka tur zo ta bik ngang lawani lo thei lo chuan ka in hiat ta a chutia ka in hiat ta ka chuan thom ka chua pal ta nge a chu vele kan thom hriat na lama tang chuan tumpang lian em mai chu ramlam pan chuan adok chuak ta puat mai han ka zui man chi rual la ni heksu chiang tak chuan ka mu man lo nangin aki that le ro pui zia chu ka han mu man deuh tho mai ama la alian in a chung put mai bok nen ui tak chuan a thom chu kan ngai thla zui ta ringot mai ani chu mai baka makati em chu khatia alim chho puat khan atui pal lai ni lawin a khu pachin chung lam kha avar hian ka hretlat peka kamit vai le mu sual po ani ka ringani ma se tuna kan ramwal chhunga tumpang ron tlalu thi a mutu ten an soinen hian atui pal chung lam avar bik an ti ta ka chuan kum engemoza kamit vai mai ni a karina wanga kalo zep thin kha atak ani ka ring ve ta hial mai ti pa chuan a meiling lak a thabok nen a vai bel chu an pak le hlua soi chun zom le in kan Pasalțha te hian in la pel ve nge in karinga pual ko ruama si so tu vakin an hre hau lo a si a tha in
sachitin pon an tlan viau renga he tumpang an soipo hian atlan ngei ka ring tlatani an tilea Pasalțha thang vela ta ho po chuan chu si chu bi chian ve chu an chak le a Pasalțha tam tak ten an pel ve reng bok nen ram chua thuai chu an tum tareng po kha ani a chuta an ti adang le ta deuh bok nen valupa kap thianga chuan Chalhranga chu enge moshil chuan an phun supa reivak lova an ni thian dun po chu an chuak ve tanghal boka ti chuan pusia ka te in lam chu pan ding halin putua ka thu soi te chuan an ril ru po alua ne viau ni turani an soidun sap reng boka Chalhranga ero chuan a thian pa ti chu zom ve viau ma se a thian nu party nimol mai chuan a ril ru chu alua lian zok tlat thung bung somni pasari na atop ta e